Rinneiin vanram kan lut ang, ziaktu Sangte Ronald. Hebrai bung thum chang 88 leh 19 chuan tihian kan hmu a, Tin, thu awih lote hnenah chauh lo chuan tu hnenah nge a chawlhna lut lo tura chhechhama a tiam ni? Chutichuan, rinlohna avangin an lut thei ta lo tih kan hria a ni, tiin. Israel fate Aigupta atanga hruai chhuah awmte khan Pathian thutiam chu ring lovin anmahniin Pathiante insiam chawpin bawlhhlawh takin an nung a. Ni rei lo te kalah khan kum 40 chuang an vah vaih phahin an thih phah ta a nih kha. Pathian thil tih theihna chu an rin lohna avang khan Pathian chu an chungah lung ni lovin ram tiam chu an luh loh phah ta a nih kha. Keini pawh hi Pathian chuan Sual min bawi bet tlat tu lakah a fapa ngei chuan min rawn chhan chhuak tawh a. Krista tho leh nun chu min pe tawhin mi felah ruat kan lo ni vek tawh a ni. Krista kan lo rinna, amah kan zuina ah hian Khawvel thil te a intihnawk tur kan ni tawh lo. Krista chu a thianghlim angin amah ringtute chu thianghlimah Pathian chuan min ruat tawh a ni. Mahse amah ringlotu chuan felna a nei lovin thiam loh chang a ni. Keimahni hian felna leh thianghlimna kan nei miah tawh lova. Kan felna leh thianghlimna lo ni turin Pathian chuan keini suala tlu tawh, chatuan hremna hma bak mai tawh te hi a fapa chu min rawn pe tawh a. A thihna ah chuan kan sual te thi ve tawhin a thawh lehna ah chuan thiam kan lo chang tawh a ni. Pathianin Krista a a hnathawh chu lo ring a, kan nunhlui sual chu kalsan mai tawh tur kan ni tawh a ni. Krista-ah Pathianin thianghlima min ruat tawhna lo ring a, sual kalsana thil tha ti mai thin te hian Pathian an tilawm tawh thin. Mahse ring lova thil dang kan nunin a la zawn a, Lal Isua Krista-a lungawina hmu lote tan chuan Thiam chan theihna a awm miah lo. Amah chauh chu kawng leh thutak leh nunna awm chhun chu a ni si a. A kawng awm chhun ber ring lova kawng dang hreuh tum tlat te chuan Pathian thinur an la tawng baw zawk ang. Ringtu inti ngawt nuna hmuh tur awm si lo hi kan tam viau a nih hi. Hria inti em em sawi zung zung thei. An sawi nunpui si lo ang te hi kan tam hmel viau. Rinna chu thil tih nen a kal kawp nghal lo thei si lo va. Krista thihna leh thawh lehna tawngpuia mi thar ni tawh chuan sual a kalsanin thil tha a lo ti tawh zawk thin. Miten Krista eng chu keimahniah an hmu em? Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hmaa intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Galatia bunga chang khatah chuan ti hian min hrilh a, Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chutichuan ding nghet ula, bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh u, tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.